Bunchu ka 45 centimeter Iwagumi style. Ania ka kan anal vak chuang lo nangin ang lo ka maintain dan hi ateng ki atharania niru ani to hi ka setup patang khanin ama khanin landscape ang chi khanin triangle composition ang chi het lai sang ta ti ka ang chi khanin ka setup ma se stem plan so hi ani noma CO2 le lai ta that ve phe chonin an to chaka maintain ve reng nga ya chung chonin kha ka thiat ta Iwagumi hemi plan si engting aniang chi hi te chi thum te stems chen chon eng lo tho amai ro chu engting stem plants ai ni maintain how tak lo zo ka hi avaya carpet huna chuanin kar ni no avoi khatia chungla han trim han che mun dong yong top kha ni to Iwagumi hi chu engting eng thing ani thing hi an mang lova lung hi mang tlang puya lung che hianin hemi hardscape a hi neng lawa chuanin carpet te stems mang te pawnom thawat tishan chanom ta hei niru ko upa nia chu in mong hianin a fai lawa enga sirvela hianin biotoms te green dust te tishan oma chu kan han defy nga defy dan ama sain tui tam deuh le kan ni equipment how drop checker hey drop checker ante share ka kam tak chu kanom me thia hei CO2 atam le tamlo en na ni chuanin a pH ani boka amai ro chu a pH ti enge man neu en thing tu kha chuanin mathematics kha thiam ve deuh le ka ngai in ka hria enge man neu chut ko la kha teng lo kha nga ya apo de chuanin CO2 om lo ti na ni mai ta chuanin a hring khanin engting enga CO2 kha a tok chian ya tian he tai CO2 da chuanin a le lampanga emo he ta hnunga nga te hian da poi lo ta lok sokan enga kilan le lok
hi ni ta thêm ó chuan a eng pap chuanin pH 6 a in tia chuanin ti sawn fast che so ti sawnin hemi rawng ani hian 6 ania a hring dal 6.5 a hring dal le tho hi 6.8 a hring duk hi 7.1 chuan a pawl hi an 7.4 tih na ni hi hei hi ta hianin a le ling zawng te te an thun kha ni mai ta chu a tangkai ve chu CO2 hi 24 hours kan on lo ta sangha hi sangha aquarium lai ta hi a en ma dakar khatimo dakar chanve ma in sangha lai en ma dakar khatimo dakar chanve ma in CO2 hi kan ona chuan a lai ta hi a thim ma dakar chanve vela an off le a chu hemi tangkai ve na chu hemi hi arong hi a eng deuh pup chuanin oxygen tlem ti na nia sangha hi sangha ta na thalowa amai ka ti thi vek to ka sangha chu rang chuan hi ka mang ve a equipment ho hin ta lu tin la once khang kan zo ta a chuan tuna ka aquarium light man hemi hi ka duain aroma hi a sen deuh tlata hi 60 cm ama a ka aquarium hlui ka manania chu hemi hianin ka thak do moni o katia hi Chihiros A series version 2 ania chu hemi hi englo sunrise and sunset antia chumi thaven chu hemi light hi chu timer ra khatea time kan setan ron englo che khanin a eng pu pa sangha ho hi an buai thin ten englo vak kha hin tina ve thina hemi light hi Chihiro sa choni atom pole ania sunrise and sunset ania bluetooth mangin control ta tem bung changin a eng re ti khanin a fullin 100% ania ti khanin a down le tel la chon 2% 1% thleng khan a ta khan mung changin a eng mung changin a thim le re ka sangha kha an phut na sat lo pha chu a that na chu ni deuh me a kan thak won chin ne hi ka light man chu ne in hmu them o
ta hianin color hi I avar oma warm white oma a sen a pawl a hring ani deuh mai ching the mo ti sawn iana anh lại chú cái vợ giàu chứ à e chú series chi a chung a hianin kam a por chu ka pai to hi a ke ni ta vợ turi ni ta chu hi rim ani wang hianin a leng lova hi rimless ting lai glass ang che chonin a man thei do na amaro chu sanghalai thi khai kan sam ka do na chan chu maintenance vel hianin han hoka tuya tlak pal kha hlom thina chung chuan ani hei 45 cm ani ta chuan ta hianin Chihiro Sinan certified nang kha lon thil tem poka ake hi pani le el range pakhat athuma chuan hemi lai ta hi hemi hi chhum boka chu hianin ziaka themo mi apor hi input AC 100 chuan ta hianin tuna kata kaman me ka hi nia chu 45 cm ta watt som ni pa ni a som ni pakhat LED som nga uma 1950 lumens 30 cm rang thi nom thla kan aman hin thawak lo sang khat zanga nge sang khatang ve lek lek in thawin ka hria adu tan chuanin AliExpress vera a cha thei voin tan chu khati zong kha ani min lo like in min lo subscribe sak don nia video dang ti chhozel kalau tu mangai